an lam na suat anal nge a phei khok anal zawk ni yang 네, 안녕하세요, 있지? 네, 안녕하세요, 있지? aman thel hlau mai 안녕하세요, 있지입니다. an thokarin deuh nge tluk deuh tok hian ching riau 잠깐만요. 잠깐만요. tu phei khok chuat nge nal le microphone po keng het zo lo kan lo anang lo en luk la kha chu anat ve deuh ka bei se phei khok sang nen chuan step kal hi fiam khok a tha lu hei thut hi an ching ka ti kha chak dewa leithlen thlak dan khria du chuan kokwa ha hi lo enda analania ka sei zo man kha mane po maya henu hi nela ka zakom hi patia anadon ka sei do kani chu alu a hei tran atluta ben ak tak to chuan an roi tlak vak don lo ni hi hei po lu hei tho
he thiam ma ni kha stage hian nga tinge kwa hian da thin le ka ti lu hian om le du mel mic thlau zo ka ni wala tu na chuan lam dan style dang lam deuh hlek kan lo en don ni au nga om le to niang zot remat maya ole khate zong khatuna ta na kan en thei chen da phose video danga kan im le vek don ya call bomb detective and tan detective chau da na big call bomb detective ti channel thak hi kan siama heta hian ro en don ya